Awle, a hmasain thlirtu te ka lo lawm leh vek cheu a, tu tumah chuanin hei thil rap thlak tak mai a thleng tlat mai hei hi a kan lo hriat vek pawh a rinawm tawh a, Mission veng thlang lampangah khan Pu Lalchhuan awm a, kum 39 maw mi fel em em mai kohhranah pawh inhmang taka rawng taka thah a ni tlat mai a ni. Khami chungchangah khan tual thattu a inpuang rup mai a, hei hi tu dang ni loin maw a nupui a la ni zui a ni, tenawm khawp mai engpawh ni se kan chhiar chho ang. A pasal ri sani 25 a, a pasal Lalchhuanawma kum 39 Mission veng thlang thattu nia hriat a nupui Lalremruate chu police in an man. Police atanga bengvarna thunawn danin a nupui hian a tha thu a inpuang tawh a, midang thu zawh fiah awm mah se man erawh an awm lo, hruiin a rek hlum niin a insawi. Lalchhuanawma hi nimin zing dar hnih vel khan thi a hmuh a ni a, tlai dar thumah vui liam a ni. A rawn ti ni a, a rapthlak khawp mai hei kan hmuh chinah pawh hian hruiin a rek hlum niin a insawi a rawn ti a. Hetianga mahni pasal te chunga khawngaihna leh leinatna pawh nei lo a, maw ramhuai ang maia a che duh ringawt pawh hi a rapthlak a ni tih kha a chiang kalh kalh viau a ni. Engpawh ni sela he thil thleng hi a rapthlak em em na chu hetianga nupa maw nupa an ni leh nghal a ni a, khatianga a pasal laka hetianga rawng tak mai a hel pawl kan tih te pawn hetiang hi chu an ti duh lo ang tih theih a ni. Khatiang an ti duh tlat te Kristian ngei a ni a maw Mizo hmeichhia ngei a la ni zui a ni a, a lehlamah chuan a mualpho thlak em em bawk a ni. Engpawh ni se news thenkhat ten an tarlan te umm kan ti lang chho zel ang. July ni 28 sani 25 Pathian ni ni 27 thla sarih sani 25 zingkar a thi Lalchhuanawma kum 39 Mission Veng thlang thihna chungchangah Police ten a nupui Lalremruati an man a, he thihna ah hian a inhnamhnawih ngei tih police te hnenah a inpuang tawh. Thudawn danin He thihna thleng chungchangah hian thu zawh fiah turin mi pahnih police in an la a, pakhat zawk chu inhnamhnawihna a nei lo nia hriat a nih vangin chhuah a ni. Hetih lai hian police in an man pakhat zawk, a nupui chu thu zawh fiah chhunzawm niin police te hnenah a inhnamhnawih ngei tih a inpuang tawh a, he thu ziah lai hian Central Jail ah dah luh a ni tawh bawk. Lalchhuanawma thihna chungchangah hian a chhungten nimin khan Police ah FIR an theh lut a, nimin vek khan chawhnu dar thum khan Lalchhuanawma ruang chu postmortem a nih hnuah vui liam a ni. A rawn ti a, he thil thleng hi Zoram mipui hmun hrang hranga awm te maw a bar a kheih tak zet a, hetiang anga mahni pasal te that ngam kan ti dawn nge ni, thah duhna rilru Pu hrim hrim pawh hi mihring nge a nih ram huai tih te kha mi tam takin a an sawi chhunzawm dan te kha a nia chu chu a awm ngawih ngawih mai a ni. Hei ti hian a thlalak a kan hmuh ang hian aw an pa ruang bulah khan ti hianin a sun hmel takin tawrh hmel tak khanin a tap vel ni awm tak a ni a heng te pawh hi a tenawm khawp mai a engpawh ni se Mizoram police te an fakawm thei khawp mai a hetiang anga thil tisual tu Aw rei lo te ah an han man chhuak a an han ah hre chhuak vat zel te heng te pawh hi an fak awm khawp mai a ah ni lo sela maw a nupui hi mi tam tak khanin mi tam zawk khanin ah a pasal thattu a nih hi an ring lo a ni engpawh ni sela Kristian ni lem lo tena ah an tih atana kan tih hi Kristian ah pawh hian maw Kristian intih te pawh hianin kan lo ti hreh tawh miah lo a ni tih hi ah thil hrang hrangah hian a lang chho mek zel a ni. Hei tun ṭawm ami pawh hi a ni a Pu Lalchhuan awm a, kum 39 leka upa a ni a, leinat awm khawp mai a, ah mahni in khai hlum maw in awk hlum ang a, mahni in that ang a, ah lantir khan tikhanin an la sawi darh zui a ni a, tenawm khawp mai a, police te sawi tawh ang khanin an fak awm khawp mai, ah chhiatna hrang hrang ah tun hnuah hian hei tual tha kan tih mai piah lamah maw ruk ruk kan tih te pawh a ni a, pawngsual kan tih thleng pawh a ni. Sualna hrang hrang hi a pung nasa tawh khawp mai a, Zoram chhungah pawh hian a kan him meuh tawh lo a ni tih hi a chiang kalh kalh viau a ni. Engpawh ni se kan ti chho zel ang. Lalchhuan awm a, a pi Lalramruati pasal Mission Vengthlang chu July ni 27 sani 25 Pathianni zing khan thi a hmuh a ni a, a nupuiin a that nia hriat a nih avangin Police in a nupui Lalremruati an man. Lalremruati hian a pasal chu a tha thu police hma a puang tawh. Lalremruati bialpa nia sawi Lawngtlai District lam mi tlangval kum 28 mi chu thu zawhfiah atan police ten an la a, mahse an chhuah leh nghal niin thu kan dawng. Rinhlelh awm dang an awm lo niin thu kan dawng bawk a rawn ti a, engpawh ni sela. A zia lo khawp mai hei kan hmuh angin ah kum 28 maw Lawngtlai lampanga mi nen khanin ah an lo inkawp chho ni awm tak a ni a maw. A khatiang a nih mai piah lamah khan hetianga mahni pasal te a hnawk a ti lutuk tihna kha a ni mai a, ngaw a pasal hial pawh kha a hnawk a ti lutuk kha ti hian a dah tha ni te pawn a lang a ni. A zia lo khawp mai, Mizo hmeichhia te a bik takin a nutling an ni emaw ngaw tleirawl te a kan tih ang chi pawh ni rawh se. Thil tisual kha chu a tu pawh ni sela police te pawn an zuah dawn miah lo a ni. Maw an rek chhuak zel dawn an man zel dawn a ni tih kha a kan hriat tek ngai a. Chutih rualin he thil thleng atang hian a thil chiang em em mai a chu maw hetianga a mahni pasal te a bum kual kan ti dawn nge khatianga duh dan dan a awm nutling ni si ang chi te. Khatiang khanin sim rawh u maw ti tawh reh reh suh u tih kha kan han in ngen thar leh duh a, chutih rualin Mizoram chhung pawh hi a lo han him lo em? Kan fimkhur hi a ngai khawp mai a, khawi hmunah pawh hian awm ila maw a bik takin Aizawl khawpui chhung ngat phei khaw chu a him lo viau tawh a ni. Hei tun hnaiah ringawt pawh hian tun hnai kum hnih kum thum chhung ringawt pawh hian tual thah kan tih te maw hetianga in rik rapna kan ti dawn nge ruang chhar kan tih te hetiang hi AMC area ringawt pawh hianin a a tam lutuk hi sawi pawn a siak loh hial a ni chuvang chuan kan fimkhur a ngai khawp mai a nupa te a bik takin a chinchang maw engtin nge ka nupui hi awm thin tih emaw engtin nge kan pa hi awm thin tih te a frank taka in hriat tawn te khatiang kha a pawimawh a ni tih hi hei a lang chho chiang viau in a hriat a ni. Chuvangin, a nichina kan sawi tawh ang khan he thil thleng atang hian nupa tam tak te in enfiah a ngai khawp ang, a tul khawp ang tih kha thil lang chiang sa reng a ni a. A Kristian ka ni a, maw Kristian ina a tih atan a mawi em tih thleng khan kan in enfiah te pawh kha a ngai viau dawn te pawn a lang a ni. Chutih rualin chhiat tawk te Pu Lalchhawn awm a leh a chhungte a nu leh pa te pawh a ni. Pathianin thlamuanin a awmpui zel se tih kha kan dirpui tak zet zet a. Nichina kan tih tawh ang khanin a Mizo hmeichhia te fel pui pui maw zahawm pui pui Pathian ṭih tak tak tam tak an awm lai khan khatiang ni lem lo a mi tam tak bawraw tak tak maw engmah a pawi han khawih mai te emaw a thil sual han tih mai pawh hreh lem lo kan ti dawn nge ni mi huaisen tak tak hi maw an awm fur tawh a ni tih pawh hi hei a lang chiang chho viau mai a ni chuvang chuanin a theih chen chenah Zoram mipuite fimkhur thar turin kan inchah mawlh mawlh bawk a chu mai bakah maw he thil thleng atanga thil chiang em em nia lang chu thil sual ho te te nia kan ngaih khanin a thil lian tham tak kha a hring chho zel thei a ni tih kha hei a chiang viau a ni chuvang chuanin a theih chen chenah tu pawh maw hemi kan video lo en tu kha chu ah thil sual ho te a kan ngaih te atang khan thil lian tham zawk ah a hring chhuak thei a ni tih kha hriat thar nan maw thil sual te tham nia kan hriat te pawh sim hlen hram kha tum turin kan inngen lawm lawm bawk a ni.